Nicholas Nigdan chu kumsom li vela upani in nupui mel thazet emi aneya voin hi anin nei champha voinga na ani nge amai ro chu trumdang anglo takin angui deuh bura annu pa in kara in mu thiam lo na lian tak a omani mai thei annu han surprise vel po atum lem lo bara panding ngal daya bar ngak tu chu a unaw nu margoi ani mood of dewa anin mutaka chuan thil omzia an zot chianga nika chuan anupui minglam ri in emi ti chawin achanga abak engma asoi chunjom lemlo anupui ne na anin tondan aron langzuya emi hi no pangchiar chi lekhabuziak tu ni in tum khachu lekhabu a publish dona nika chu sombik te zinga mi ani nge tumlok po omlem lovin anin tong chowa an lekhabudu zongte soichun zomin anin nelzui tapian mai nikapo hi lekhaziak thin alo ni ve tho boknen chumini chuan new year khopuya anin zui chuaka athian charthar emi laka chuan makti thata tum ve khermai chumi zan chuan indei chun zomin hotel pakhata an riak duna chung thilangai to lai chuan nikafon aron rithut anzo te atlan chua thu an thenom ten an ron report chulo ni in man mo takin atlan hota ani zo te chupomin in laman panpuya be selo dawin kongkapui alo in hongdar vek annu ani ringin an ko thin chan na ero adong lem lo in chung chu an fangkwal ngal zung zunga an living room a dar thalang lo ke dar nuaya muta ka chuan angaya thatalo hle rang takin police an khola reilo te chungin detective ronda le assistant an ron thleng ve zat bok in chung chu uluk takin an en kwal ngala mun then khata thisen kayan mu chuata ka chuan thil thalo taka thleng nge yani ti an thrafiata emi ruma a certificate le a thil tar vela tang chuan lekhaziak tular takani ti hria in high profile case angin a treat ngala police station a kirle in apasal ni kachu zona anzot chhota ani thil chi hrang hrang anin zo kwal hnu chuan detective chuan anupui chu an hmu chhuale ngei tur thu tiamin a credit card man dante evidence a man tur thil chi hrang hrang an record chhodan zong zong an hril deuh faka an hu chui a ol samjok nan le midangina an chan puivat theinan atuka press conference an ko tur thu a hril bok nika ero chuan an thil chui chhodan chu howati in ne palo ti khermai law and order drama series angvel nia hria thu soin an deva chu vele detective chuan zona danga zo belle nika chuan thu oi takin alo chang ve zel bok amai ro chu thil thren khat anupui blood group te a favorite dish le a nickname tivel chan theilo ero anei tanual mai thil hriat chian deuh pakhat ero aneya emi hian thian bulfuk pakhat ma anei lo baka ahun tamzok hi lekha chirnan a hmang thin chumi hnu chuan hun kalto aron lang le a anin nei champhaphak voi khatna ani lim takin hunan hmanga mipui van tlang zinga po in hmangai na lan ti ran threlo baka gift man to le hlutak tak in pe kan ching hle amai ro chu an first anniversary atang chuan anin hmangai na adai tial thunga tun hun hi an thleng chhota ani detective ronda bok ron lang le in crime scene avatloa chumi tum chuan arai puar pakhat noel tia an ko hi aron in lan hlol emi best friend angin a in soi nge an omna po lungvom phak lekani thu an thrila chutia thiana nei ti a hriat taka chuan detective chu angaya thata chi alo amma deuh khan a pasal nikan thian bulfuk po anei lo thu alo soi to boxi ama ero chu ti thui pui lovin nidanga a ko tur thu an thrila chumi hnu chuan forensic team ho awa muta ani anjinga papakhat chuan chauka chuata chuan thisen alo buak deuh nuai thu alo soya banga thisen pernen an inrim hrimpo chu chungkhan nu emi minga register ani dei thu an lo hril bok
atuka chuan press conference an nei ta a emi chu ziak tular takani awangin reporter po zatel te meu an ron kal nge an conference chu news channel hrang an live ngal chu mai atopa chuan nikale apuzom te po an ron in lan ve a nika chuan tongkam ni khat chia achak chu baka a ui ve melte chiam lo ni inalang anu pui thalak bula a in post lai chuan alanui titi deuh zui chumi zan chuan apa in hluilama rel ruin alova in thir filim daya athoven man ve to te reng nen detective ronda aron lang thut mai arukin anlo in zui char aloni chu chuan nika chu atilung hurta reivak lawan ti hnu chuan anin hnothoa chumi hnu chuan nikatenu pa in ti thiam lo chodan aron lang le anin haudan le nikatong kamte chu deiria chuan annu chuan achin chia ngau thin nikanu thi ngamadam lo en kolangai taksi awangin annu pa chuan khopui danga anin son le a nika chuan na mu tak mai lo awang le in le lo din nan sum le pai thanem tak se na ngai si awangin eminu le pa te poisa an puk thul banei tru ne tilo chuan nika chuan video games ala chil le tangala chuta tang phei chuan ti pangai po an soi hlei thei to lo emi bonghnu aron lang le a anu le pa te chuan investigation a kal chak le zual theinan a thei anga pui bom turin midang an lo puna nika ero chuti te vakin ala phusa chuang lo hle volunteer ho te chu alo la selfie pui vel mai maya chumi zan chuan a unaw nu margoi ina inson phein ria avatuma chol hadamadu ve tonen tv news ate chuan annu bodan le a chanchin hliran lo chua engma ve nei lo ni om fasana ala thovena wang chuan reporter te point ama jok chu an ring hlel thup to aloni margoi chuan a unaw pa chu ti puyan tum vele a nika ero chuan zan ni ngot amud mu mal to lo thu soin loin rol boy velo jok turin alo ngen ta si rang takin anin kalsan ngala darkar ni khatvel nuwa chuan kongkhar ronin hongin nula pakhathi aron lut hlol nika chu aron kualut khal bora abial nu endi lo ni rengin ngai zong dang alo nei renga wangin anupui emi bo chungchang po enga tewak alo ngai lo tina ani mayangem chu mi zan chuan engma enghel nei lem lovin anin kom chhun zoma atu kairo a unaw nu margoi khan ron phokin aron hauta engma asia tir ve ngai lo wangin athinarim khermai nikaero chuan anupui emi thiam lo veka apu let hlawa alaka feeling pakhat ma ani ngai to lova a kher len ngai heklo nupa ni vesi in ngai sakton na pakhat ma a tak lova chuan in kop chhun zom zel harati thu anin shilta ani chutatang chuan nuladanga mel chhoutana tuna abial nu lo nita endi nen hian anin tong chhota margo maktilutuk chuan an khosak dan tal film khurri turin an cha investigation kallaya ommek baka tv news ani se achanchin a chhezong hlirin an puang boxi ama ring hlel to kan lo zui bok nen ngai zong alo nei rang ti hi police ho in han threwe ngat pheise zong adin huna khirve khopang emi dairi aron langa nikanena faneya du thu alo in zia kul mai annu pa anin mu thiam lo chhotak zeu zeu awang khan emi chuan fa nei se an boi thin na po are duakin aringa nika ngai dan ero ani velem lo thung trum khat phei chu anin nial thin rim chowa nika chuan tum ai dayana in anam thluta chuata ain so na deuh nge anuwa ngai dam in dil le ma se emi chu alung oi lo chawa in thren arot tamia mai detective ronda aron lang le a in chunga anthisen mu blood sample result kha alo endik mek ani rin lok ang nge in emi thisen alo ni ngei reng boka chumi zan chuan pungkhom ho ma a
nika chu thu soi tura som ania riadin main Emmy best friend nia in soi Noel kha aron au chuak ta zam hau lovin nika chu thil zep ruk neya aron pu piap piapa pungkhom ho mit chu Noel chunga afuta thup maile chuta thudang ron soi le in Emmy chu arai mek thu le kar ruk vel upa no te pai thu aron la soi chuak zui chu thu an han hriat ta ka chuan Margot Andy Emmy nu le pa le mi zong zong mai chu an shock ta ema nikalaka helin khoiron an tumta ani van nei thak takin police in an throi sang man hlawa chumi zan chuan nika chuan zu a in deuh kara thok le khata detective ronda bokha aron lang le thut thalak ron hum lutin Emmy le Noel telan dun na tam tak aron mu tira thian thatakan ni ti chu hairual anilo thian bulfuk po anei lo ti tu nika hian do ta soi ti na em ni yang chu mai baka chauka a thisen lo buzui an mu kha anupui Emmy thisen ngei ani boxi detective chuan Emmy chu tha ni ngei a hriat thu le arwang omna hmun zon chhuat chi an hmabak nia alan to thu an hrila nikatan po jail tan ni a hnai zel tina ani theyang anin hosan nu chuan a unau nu ron kalin Emmy raile railo chungchang bokha aron zot chianga Emmy chuan fanei adu ngai reng lo thu a soi tadai mai anupui deiria thu in ziak nen an thu a in mu thei to lo chuti lai chuan detective ronda chu nikapa ina vakalin alova endik chhun zom le a mishing ruang mu anei lo na in Emmy deiri kangbang a char chuak hlul uluk takin deiri chuan kevale thil omdan alang chiang ta thil thleng engkim mai chu Emmy wangvek alo ni a pasal ni ka chu rin hlela man ani theinan ruah man na maktak alo siama atira tunge ani hrechiang lovin pasala alo nei ve ringota abe sei ang alo ni silo na thomu mal nei lovin games anin khelsan fowa anu le pat poisa an bat sakthul ngai zonga nei ti ala hre chuak zui chuwang chuan nikada thaturin amma saberatan an thenom zinga bumnuam bertur pakhat chu an bethader vela an inalenga somin an ti puya Noel chu arai ti a hrethiam ngal bok arukin azun alak ruk saka rai anga alan ve theinan chu urine sample chu hospitala kengin medical record lem avasiam ta ani Noel in hena chuan apasalina kuthlak fo thin angin anin soite te a crime scene siam chopin ama thisen ngei chu chuata ala lei bozui banga te chuan thisen chuan the darvela police tan po rin hlelo rual anilo deirilem ziak chopin police hauzon hu ngei turin anda chuaka atira tangin nikakhan voi khatma alo soi sangai reng silo ama do thu phuat chop vek alo ni nikapoin engkim mai chu anupui ti vekani ti a hrechiang ema atira tangkhan thil engma kha athenga thonga alut lem lo reng boka ama ero chu harsana lian tak anei vetlat anupui ni na tar lang turin engma evidence han shock walvel tur anei tlat silo chuwang chuan lawyer fingle ming thatak tanar va muin thuron avala roya tenar chuan an case chakadu chuan mipui ho alam tanga asiam hasak berangai alo timau mai chutiang ani chuan Emmy ti hming chhe tangai ve thung don tina ani chu kong ol sam ber chu Emmy ina ati lung oilo alo in hau pui to anom hlau chuan chung ho hne na tonga testimony lak vat chu afuang nika chuan an ngai to wanga Emmy chas thui Desi Collins a hrechuak ngal atira chuan anin kobrem viawa ama ero chu rosum chungchanga Desi Collins a huam hau tak viawa chuan anin muthiam lo chawa Emmy hian a chhuwa san tange ani nika chuan rang takin a address an zong chuaka a chen na apartment ta va muin arukin avati ti pui ngal ma se rin lo dewin Desi hian Emmy chu alo la mangai renga
amol phau theina turom engma reng alo ti du silo an ru manna atol taphot chuti lai chuan a identity thlakin vengtla birdewa emi chu alo khosazuya tuma tlopo dulovin atla rong theile zan khachu poisa thanem tak a thlau pala a then oma geng rol te chuan an lo hu chiang si a ina an lu chilta an soi sakrep ba ka cheng enga mozat an ruk saka van nei thak takin chung ho chuan mibo emi hi ani ti an lo hrelo hlau a him lawani ti hria in rang takin chulai mun chu a chhuwa san le a kalna tur nei to heklo mangai na top nei lawa mangai tum chun desi collings bokha awa bele taroi mai ani casino wa in huin do tanin hril chhole ngal mal mala nikan nasa taka soisa angle atha ma a tlan bota angin a in soibok desi la chuan alola a chilbur boxi engma zo chi se lovin anin hruai ho ngal maka an omna mun chu a secure in CCTV in a hual vela emi tanpo biruk na mun rem chang tak ani ome an ro man na abam ta ka chuan tener chuan ti dan tur an hrille a mi puitena an khongai le le theinan TV live in lan tur le an nu pa in kara har san na sang sang te chu puang chuak vat turin anin pita honest deva a in puan chuan an ngai dam le mai thei abe se pui ani amai ro chu interview ni aron thlengale nikabial nu ND zokha news channel a ronin lanin nikanena affair an nei dan aron puang chuak tarup mai si chu chuan din mun khirle zuala adin tirzuya an ruam man na chu cancel dai turin thuron anin peta ani nika ero chuan chutimaya an thil tum cancel chu alo tum lo bur thung interview turin an kal luya camera ma chuan serious taka in lan tirin anupui emi chu alamngai reng thu awapuang tadai mai emi po chuan abiruk na villa atangin nika interview chu uluk deuh hian alo thlir ve renga apasal thu soi chu makati in aril ru alo hne viau nge nge emi bawatangin nisom ni pakhat aral le toa mason na ma om thei boxi lawa wangin rampum mai chu an boi lui lui to ani bermai thil thalo tak athleng chhun zomang ti hlavin emi po chuan nikahne na kirle mai chu adu rum rum to a ma se har sanna lian tak pakhat anei ta desi calling sian adu rum rut mai si chuti maya then thei ani to don lo chu wang chuan chet lak dan tur angai tua le a camera omlo na bathroom chunga lutin akuta chuan phuar na hnuang tak rope marks an siam chopa camera pakhata chuan natuar angin ava in lan tirbok desi aron hovele bedroom a hruai lutin rong takin athata du thu samin chet ala le ta ani chuti lai chuan detective ronda po in nikachu alo laring hlel chhunjom ve zela tu khachu rin lo dewin boruak aron in thlak ta thut mai thi hnuang hian emi chu aron hoa ataksa chuan desia thisen akai de hnuang boxi chutatrang chuan mi te ngai dan a in thlak chota desia chu poi khoi tu le mi kidnap tu a ngain nikachu poi soilawa an ngai le ta thup mai ani 2 minute lai chuan doctorin emi chu an endika ataksa a pemle hliam omdana tang chuan pong sual ninge ya hriat thu soin detective hna chuan rape case angin report apebok nika chuan anupui chen dan engkim mai chu sharuk hiau ma se eng evidence ma phortur anei ve thei silo press le official ma chuan emi chuan abodan thon thu phu chop chu konfi takhian an soi pap papa achan chin lung chhia thlak takan hria chuan mi zong zong in an khongai em veka chuti ruale ro chuan thudik tak hretu nikale a unau nu te ro an ngoi kar thung proof na tello chuan engma anti thei big silo atopa chuan nikatenu pa chu an chen na ina bok an kirle tange nge a an drama chanpo atop zui veta ani nika chuan emi kianga khosak chu a hre tul tula tual tha a hre lo dan le anun ron zia a hre chiang to boxi annula chuan a chhuwa sanani vai chuan
atop khenga zui tur thu shilin ala vauta deuh le ngal adin huna che brezwal don hle mai khuwa tlai nu chuan emi chu uluk takamut tirin dimte in kongkhar an khar saka ani ero room le lama zote pumin ril ruha je thian alo thutlai war zak thung engtin tak zelang mo video munom tak mu chunzom zeli du chuan minlo subscribe in notification bell on la like me pain comment section lama ingai dante miron chilve thin don nia